Awle hei tukinah christmas ruai tur kan ei ve thei dawn chiah a umm mithi kan nei avangin vawiin ni 27 tur a awm ang december ni 27 ah ruai kan kil ve thei dawn chiah a christmas ruai. Hei hi Umuana a ni a chuan hei hi pa pu Rintea a pumpui a kaw chhung vel a sil a chuan a ufakan a ril te a lo buatsaih a a ril hi a tui dawn khawp mai chuanin hei hi a ufak la sil vek tur a mi. Awii va han tam umm tui dawn e umm saw a sa ten kg a ih vawiinah chuanin bawng sa kan ei dawn a bawng lian deuh mai kan talh a eh a vawksa pawh tel a. Bawngsa leh vawksa kan mix dawn a nih chu umm chuanin hei an lo sat vek tawh a hei hei bawng lu chu nia hei. A ngai te te in sa te kan han kg leh a a kg zat an la hre kim lo deuh ang a tichuan zingah hma deuh ah alarm ka set a mahse ka lo hre lo a ka tho hma ta vak lo a ni. Hei hi chu vawksa a nih hi vawksa a va thau tha ve aw christmas ruai tur vawiin ni chu. Hi vawk kaw chhung vel eh ni lo bawng bawng thin a ni bawk bawng thin hi tui pu arsi te pawn san lei a hei pu Nuntluanga te u Hera te. Ah sawma sawman ih a lo buk zel a khu a kaw chhung te kha a han tui hmel chiang umm thianpa sawma a ni a ram zau te saw saw lai saw a awm a a rinsang hmel. Chuan choka lamah hei heta hi anṭam sa a thlak tur te kha a la awm leh hnur tawh a hei eee a tui leh dawn lutuk anṭam hi ti tui tu ber a ni a hei umm anṭam te hi awm lo ang tih a hlauhawm khawp mai a. Buhfai te an khawn kha an han dah khawm leh a hei buhfai khawn lam te au tha au tha te pawh christmas te an rawn hmang a. Kan buai mep mep khawp mai ti zawng hi kan ti chhin bawngsa. Au hruai te an lo chho bawk a Grace-i nen khan lo hawi tu te i lo hawi tu awi lo bai rawh u umm. Heta hi a pute te pu a te te pu mawi te te an awm a. Fatu hlun te anih hi. Christmas ruai. Christmas ah ah christmas ni takah khan kan han vlog leh hman lo a ihh vlog kha ka tum lo hrim hrim a chuan a ruai ruai kil ni angah chauh khan lak ka tum a heng te hi photo booth tura kan chei a ni a. Ktp ten an chei mawi reuh lutuk a hei chuanin hei biakin chhung biakin chhung kha christmas ah chuan tiang khuan kan han chei ve a ni a. Zing boruak a nuam khawp mai ni rawn eng ut a lum bawk si a hei gallery atang kan la kual leh vel a tukverh pawn lamah sawn kan han lut leh chhin ange. Chuanin hei ah tukverh atangin biakin tukverh atangin video kan la leh a zingkar boruak te zingkar a ni vak tawh lo a mahse hei zing lama tlem tal video han lak hram kha ka duh si a tah hian ruah kan chhiat leh ang a chuanin. Khua tha khawp mai. Chuanin khuti khuan hei helai hi umm eng nge kha thing zei te saw tlem an han tah ve a. Ruai ṭheh ruai ṭheh chu ei laia ṭhutna atan a theih ang ang kha kan han phah ve a kan han siam a chuan heti hian mau leh thing kha an kham sa tam tak te chu a ṭhut theih dawn a hei ṭhut tuna ei ei kha kan. Ching thin a kan ei thin avang khan chuan he lamah hianin an siam bawk a. Tihianin thutna kha heng te pawh hian mi tam tak kha an ke kham tur kha safe dawn a ni. Tihian an han thu ang a tui takin puar takin chaw an ei thei ang a a then te chu kan leng lo ang a a remchan dan dan angin ruai kan kel turah ngai ta ila umm. An sat leh siah siah mai hei. Thing leh tawh lo. Kha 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 mi tawi teh khan. Hei le hei a ke bawng ke a ni a. Au tha ten a thi te khan rawn tleuh fai a chuan pu Rinte an a lo sil chhunzawm zel a hei a hau tak khawp a pu Ramzava ten a phir an lo la leh a an lo la leh a. Aw a check tur. Muana ania umm hei pawh Uma rama aw bye bye hei pawh hi vacancy la awm a mahse keimah ka luah tih loh ka luah anih chu hei hi aw a ri eng nge kha a check tur bawng check tur aw tui dawn saima pen a bel a sin a. U Nunkima U Lalte te pawh Christmas an rawn hmang a chuan ehh bawngsa bawngsa kha hei an sat sawm leh ta a umm saw an buai mep mep khawp mai a sat leh dawn a. Umm chem a nei tha khawp a hei sasa pawh hi hau tak a hei a ruh vel hi chang sia umm a fawng te saw a lo nal thin a puan ten an han hmer a tichuan sah kha rem deuh anga an tih na a ni saw umm u hera te au faka te. A faka kha in lo tur a mi a thun tur ang kha a mi eh a thi thun tur a ni chu tui leh miah miah dawn a sat vut lai kan ei leh ang a tui dawn a sat vut lai ka ei ve tawh ang chu aw aw. Aw au fakan chaw lo ei daih rawh tia ka ei duh ang em aw tih lo a mi saw sapu lawma te thian dun. Hminga te. Sanghnih 24 Christmas ruai sa kan buatsaih mek a ni e. Bawng kaw chhung leh vawk kaw chhung vel kha thingpui in na te umm maw e a chhim tu aw fatu fatu chhim tu te Pu Ramhluna te Pu Chhuankima. U her an la ke zih zo lo tawh. Zo tawh ti hian siam tur. A ni leh maw? I vawk chu kg ang zang nge ni ta? A vai in maw? Umm. Kg 82 vel a awm. Eh, va tam em em. Chuan bawng bawng chu. Bawng hi quintal hnih leh ke 20. Wow, va tam em em. Bawng kha quintal hnih leh kg 20 aw. A tam hle mai Christmas ruai tur. Chumi chu a tam avangin a then kan hralh chhuak a. Tikhanin kan peih pung leh a pawisa ang zawng te khan. Kohhran mipui te khawtlang mipui ten kan han lei kan la han lei leh nual bawk a. Thingpui kan in ve lawk teh ang aw palawm. Hei hi An biakin step chhohna kalkawng a ni a. Au van a ni maw? Tayang aw hei hi EKK Isua Krista Kohhran biakin chu a ni a. Hei hi hei an photo booth te a ni a hei an ti ropui khawp mai hei mawi reuh lutuk merry christmas happy new year an ti a nih hi a hei tihian khua kan chuan a. Kan biakin chuan hei upa te te a fatu lam ho khitah hei video ka rawn la dawn. Ke biakin aw hei hi an biakin te hi an sakna a rei ve leh deuh tawh mahse a la tha khawp mai hetiang sak sa tur pawh hian sum leh pai tha leh zung sen a ngai nasa em em a khitah khian kan han chho leh ang. Hei hi Bethel kalkawng a ni nghal bawk a helai khian tlangah khian a chho thei a chuan hei an biakin choka vel an lo ti tha khawp mai a hei ka thleng chho kha lutuk a hei video ka rawn la dawn chu a aw hei an rawih tur kha san loh sa mek a nih hen ni pawn vawksa aw uar sia Like leh subscribe a lo tih sak ngei ngei lo u. Aw Darthangsen te Ausran te te ka pu biak te. Pu chhiar te saw saw ta chu la. Hetah chuan ei ve dawn. An hming hi sawi vek lo mai lan lang vek. Ram thar te. Khi khi an Sunday school hall a nia. An nei tha lutuk. Sunday school hall pawh nei tha e Pu Zoliana pawh hei rawn thleng chho va khu ti laiah kan rawn in tawk a chuan hemi chiah hi mi a eng nge kha thil dang sa dang in ti dawn em e aw aw ar leh bawng bawng sa an ti tel dawn bawk a ni chu. Hei hi ti hian an biakin lu kha a ni ta a umm tikhuan kan khua a lang un mai chuanin an choka kan lut ang chuanin hei buhfai te pawh an lo khawn thlap tawh an ni pawh zing atangin an buai tawh a. Aw ka rawn in zo chiah an kin deuh ah in ila tawh pu chhiar te hi tangkai cher cher thei khawp a naute lo sila mai te vil a paluma pawh hei lo han leng chho va i i lan loh chuan a dik thei lo aw Ih ti hian a daih zai a ni chu mi te a tlawh kual zung zung a keini ai pawh hian a ngal a chak a hei an choka te hi a chang tlung lutuk a umm hei tea an te pawh an nei tha khawp mai hei thingpui dah na tuilum dah sat na. Zoliana'n zawng chah a lo ziak fai mek a hei te hi fatu in zing lama an hneh tur a ni ngei ang a kan ziah pui ve lawk ang e ka ziak ve chak Pu Zoliana hi zawng chah tunah hian ka lo ziah pui lawk ang. A mawi hlai khawp mai a mam. Le pu zo khawi lo ti lang leh rawh aw hei i ke ke aw pu zo a te chei che an nei tha khawp mai aw a va sei em em tak tak in a ka lo la hmu lo reng reng Mai vil pawh an awm dawn kha a sat deuh pawn saw le umm ui a sa chhuah chhuah lai te ui phan tui hmel fresh lutuk ui a inchhum der a nang ni chuan. Oi khut khutah chuan maw an chhum mek tho a chu i hrem ka ei hman ang em tih khan ei pawh chhum thiam a ka hre lo nangmah nia ka ei daih dawn mawn le ka lo ei leh daih dawn maw ni zawng ṭai kan ziat te te nga tiraw chhuan te. Sawm ka awlsam dawn hle mai. I duh ber kha thin kha ni mai. Pu chhiar te an ni an sa thin an ei tir dawn e. Ti hian ka lo ei ni mai aw. Kan ei siah ang e. Tui lutuk. A chawk tawh. Ka lawm lutuk. An choka ka han leng a hei chaw ei ve nghal rawh min tia ka lawm lutuk a sa thin ka ei a ka duh tawk mai. Zing chaw tiang kan ei a hei a thenin kan la ei mek a u Muana te u Faka te an Sanga te kan puar vek tawh a awi umm a awm ang pawh chaw lo fight zo. Awmanga pawh puar e zing chaw kan ei kham e fatu te ho bulah chaw ka ei ve ni e tukin chu. Bawngsa tui khawp mai.